Khawvel hian thilmak tak dot ni silo thil thleng sawifiah theihloh tam takalo thleng to a engtika ma kan hrithiam to kher don lo ni in an lang thilmak ti an ni reng don ani chutiang thilmak tak Khawvel mun sang a thleng te chu a hma khan kan lo ngai thla to a tuna hian kan ngai thlale dona hi part 2 ani. Theihloh Pass incident. Hi chu in shelhom to inarin oma. The Theihloh Pass incident ti hi tlanglon mi experience nei tha em mai mi pakwate tlanga an lona maktak maya an thi dan chungchang ani a lekha di ritian ziak thlapa an thla ten la a engki ma pa ngai atir chuan ma se an tlanglon zin kong chu thilmak tak mai na ti to pa kir tur an om to lo. Most player ka lawm cheu India platform rin Khoshani Mukherjee ron represent ani tuna join la free spin za inei theyang most play download la cheng zani idonga Facebook a review la zani idong le anga avain zali ni tin application a hen lot la juli spin free idong ziang deposit UPI le bank transfer in ti theya arangin a himbok ichian invite vela referral bona sangkhat zani idon baka birthday special gift cheng sang ni don thei ani boke kanruala ithan vezel du chuan kan affiliate program hi join vela thlatin commission za som nga imu ve theyang ngak lawin comment section a link hi click la imos plays in kong chu tan ro le kumsang khat zakwa som nga pakwa ni a tlanglon mi pakwa te hian mel za som kwa vela thui Soviet Union marlama tlanga lon an rela hi inti hlim tum na lam ne lovin tum an nei wang ni bera he mel za som kwa hi an lon zo chuan tlanglon mi te nei thei chin hiker certificate an nei thei dona a hun lai an rama thaper an ni dona a ber an ni top don tuna po an record a that le a tlang lon na chu atin chang an shiain an ne so hle ti po chiang hle an lon tana ni som paruk vel an lon an ringa an phur ema an thala ka tang te po shiata an lim le a engki matluang tlang har sachin an thlinga pasanti tlang pong le tlang pong in kar kong thui takani a hela hi Theihloh Pass ti ani ta a achan chu an leader hi Igor Theihloh ani heta hian an puan in an kai ta a atuk zinga helai tlang pasien kalpelanga tlang le lama ria le man anin be sei mase atu kani a an chuak ta a khwa cheta ema an tum lo na lama an kalpha a helai vela mi teina Dead Mountain an ti na lai hian thleng ta a an tang ri tlang le lam an thlen thei mel ri lo heta hian thilmak masa bera thleng ta tuna tlang lon te hi tlanglon expert tak vek a ber ni thei tur vek adni tuna kho chelut tukin anan kara hian anti tur hre tur vek si te hian helai tlang hi kalbo sanemo let sanemo tom himna tur zong om tak a him laya puan in kai om tak te hian helai Dead Mountain a hlo om lai tak a oi lai thlitam em na lai le vur tol thut thei na lai a hian engwangin nge moni an om tlata an puan in an kaya avo em wang lai ni le ngala an puan in an kai felta ti chuan an thlen na tur muna a huna tlanglon te hi an ron thleng ta lo in hutura an ti mi pakhat po in alo nga ka an in hu hun tura an la ron thleng lo thunei tu te shil an ni ta a ma se he tlanglon te hi mi thiam tlanglon expert an ni awangin zong nga lang u an tinghal mai lawa mi pakwa expert takte an ni a mi pakhat chau pon ni lawa enge an ti an shenge yang an ron thleng watang an ti ma se kar thum maliam le ta tu manan thom an chanchin an shelo tlanglon te hi an ron let ta silo zon tran ni in military lama tang po in azong tur an ron chuak ta hiala zong tu te po Dead Mountain an ron thleng wata an thil mu chu rap om takani an hu masak per chu an puan in zai thler hi ani a chu po achung lama tanga zai thler ani
a chunga om ten an zai thler chiang ani an puan in chunga la khovo laia an mamo tur tin reng te chu thle fel thlapin alo oma an korlum an jacket an phei khok ti te an ma ni ro mu tur an om lo an puan in kota kenya kan mu a thlang ram lam kenya te hian an pana investigators te chuan thil pani an she theya atam jok te hian phei khok an bun lawa a then phei chuan phei khok khing chi an buna an ke pen in hlat an ena tlan an ni lo muang changa kal an ang tlan nyak chu dang don nge ya hi chu an kalani mase mak tak main khowat lutuka hian phei khokan bun silo a thenin a king chi an bun -40 degree vel ya vodalani zui investigators te hian yak hi an zui ta a an kal zela thingkung lian tak noya meitwa na hlui an mu a chuan he meitwa na hlui bula hian tlanglon pahnih te ruangan muta makdeu main underwear chi an lo ha a phei khok pon bun lo an kut pha bik chu hia vak na nuang mai hian an lo hliama chu bak hliam an nei lem lo an bula thing chu an han en le a lon tum na nuwa om atang te thliaka tu emo chu thei top cho in lo na tuma a thei si lo na nu ani leya tu emo engemo atang tlan chiat atuma lo na tuma ma se a hlo chamta ni inalang ti chuan he ruang pani an hmuna tanga fit engemo zata hla hian hiker tlanglon mi pathum te ruangan hmu bel le a an in thuam dan apan em an ni po hi underwear ringo chuan lo ha to lova ma se an thom no ha ka ho hle an taksa omdana hian an puan in lamalet tuman anga anjinga pakhat lu hi an en hian voi engemo zat nik nge vuak nge ni om tak liam chu lo neya adang pani te ero chuan an taksa sir lama hliam ang deu triangle shape ang deu hian lo nei thunga heng bak hi hliam na lutuk an nei lova heng an hliam po hi thipuina tham em ani lo hypothermia khowat lutuk tor zo lo ti savot lutuk wanga thi an ni in an soya a ma mi pani te po kha hypothermia wanga thi vek an ni mi panga an hmutu a pali an langai an la hmu mai lawa me thla a khwa aron lum dewa vorpo akangral tran nuwa ero investigators te chuan midang pali te ruang chun mule ta a hei hi midang ruang an hu atanga thlathum na velani chuan an ruang mi pali an hu nun ber te ruang lo dan tak hian he thil thleng dietluf pass incident hi alar tir ti lo thei lo a chan chu an hmu dan hi amakin omzia omlawani ber an pali hian khamonga dietlof den tia soitaka mu ani a vorfit som pathum vela chaina lo hlia to a anjinga pakhat hi chu midang ti ang thau khan hliam em anei lova hypothermia wanga thiani ber midang pathum te ero an ni ve talawani pakhat chu aluru ake a athi malo ka ke a ang maktak main angong a in herbok adot le mi hi anak ru a chele a thingkung atanga tla a anga ako chung omdan le anat dan hi car accident a delta se anat dan tur anga velana ni anti a amit a omlo bok adot le a anunung ber hi meichiani in anak lama hliama nei ve thauna in alei a omlawa a muitlem nen amit a omlo bok aluru ake ve baka aluru lian vaklo hi omlo boka anzir chianga soviet government chuan he case hi akhar ma hle khothat lo wangle tlanglon mi te kha khatiang ma chon tur khan an chak tok lawa khang kha thlengta ni anti tu in nge oyang khochiat wangin mitmu baudo na mi luru ake do na mi hypothermia wang ti vekani a ni e hypothermia chu vot ti lutuk wa ka tak sadik lo ani a lum ti anga om tlat theina ni bok ani ho kha hypothermia wangin an boya an thom no ti an phelani ti do ni la an hliam om dan bok khan meiche pakhat le om lo ringot te an luru ke le an nak ru te kha enge om ziani ang he thil thleng makle rap om takhi lar ta ema lar lo theiani lo Russia sarkar po in kumsang ni som pakwa khan case hong thar le nge a chan chu case thui chwa lo Khawvel lar ber polani 10 most popular unsolved mysteries ti in han searchila dietlov pass hi chu lo lang nge yang mase kumsang ni som pakwa a an hon thar le po hian thil ni thei pathuman soya vur tlang tol te vur tol pa ngai te hurricane ti te mase to pa chuan
50s Khawvel a thlen hun lai tak taka an kharang bak khan he khesi kharang in an she chuak lo enge makhwa rel thil ani anti hemi tum hian poi khoina mishing tha ti vel ani lo ti ero an nem nge ta ati tu chu tunge enge ni ta angle he hi tlang lon mi thi ta pakwa te thlan chu ni a he thil thleng the death of past incident ti hi Khawvel thilmak te zinga atel reng to do na ni Dancing Plague of 1518 kumsang khajanga somparia July thalai hol vel khani a friends a khopakhat Strasbourg ka khwa mitam takte chu kholaya an lam vak mai manbe an ni poin an lam top theilova an taksa a chau ngoi to poin an lam top theilova an than hluama chhun le zana chol nei lovin an lam char topa mitam tak chu chawin an klut topa an thi a hela mak tak mai hi August thla thleng dain khwa lum hle le ngal hetia an lama wang hian mi zali velai chu an thi ani he thil mak tak hi mei che pakhat atanga ron in tanin ama hi frau trafo ni in ama hian kar khat don alo lam phota hemi hnu hian mi tam takin an ron zom ve a shia an tam zel rolin lam an tam zela kar ni aliam chuan mi som thum velin lam hi an kai to kan ti mai nyang chu top theilawin an lam ve ta an lam top si lo a then an ke avunga a thia a then an ka tangin phuan te ron chhuwa khiala music tel lovin lawm le hlimhmel po pulovin thunun theilovin an lam top mai ani tu emot hi in klu top se midang te chuan a chang le an lam huala a then te chuan lam ve lo en tu te tran pui an nge na an lam top theilo chu shom an ti lutuk ma se engtin nge lam te hi an pui ta kang le an city council te lu hai a ti dam dan turan ngai tua puana an ma ni tua maman be an tum ma se mi tam taklam karawati top thei po ni lo anua musician hiwa tum chinila la man chak na hi are zok mai theiani antile a rimoi an watum chuan ati top lo na samai ati zwal zok mai ani hetia control theilova lam vak mai hi tun chia hi a thlen voi khatna alo ni lo le ngala river rhine europa luidung khawela mak takalam lam top theilawan lo umve to thin thawa hamase heng hi chu la man tlema pani khatlek te ni in thi na haum lo bok nen an lar lo mai ani he thil thlen chan tura hian historians le scientists tam takte in nialin a thlen chan tur om anin rin siak thina ani e hanti chat turero a om lo an rin dan pakhat chu heti lai an ei thin chang rye bread an ti hi a hul that lo chuan fungus pakhat ergot lo tau thina he hian thil muswal na le kai te a thlen theya an ei pal chuan heng an ei wang hi ani theian ti a rinda dang le chu mass hysteria ani anil ru boy ha boina in anglom si ina a thlen ani an ti a kumsang khat changa Khawvel hi na tam em hun lai le sa khwana chungchanga in ti thai le in soi thai an chin em hun lai ani boka a sa khwana ang zongin shemna ti te an chia ti te an ring em a heng an pressure sang tak noya cheng te hian anaril ru an hlo zawa sa khwana ina ti boya pakhatan soi phei chu Christian sa khwa Catholic a Saint Vitus hian mi te chu in control theilawa lam tirin an swal mana mu tir thei ti ani a achandik takero shet ani lawa he khwa stress bar ka hela mak taka in tran kha July thalai holani a ogasa chuan la man tam to laba wanga heart attack te stroke ne ya thian tama taksa ina zo ala owangin an thi cheu ma se mak taka aron thlen ang che in mak tak main are le a September tha chuan stress bar khwa po are ve ta roi mai mithi ero mi zali ve lai an ni a arap thak du khopang le he thil thleng mak le rap om si hi thei ngil ani to don lova Khawvel thil thleng mak zinga tel ani reng to don an thil thalo tur ei wange anari rulam hlo da wange ni ang kan soifia theilo thil dang wang le achan dik tak chu kan sheto kher lawang tun anga te hian thleng le turin han ngai tuale te lam ve tur te khan in ngai tuala hemi tuma mi te po hi an du wang ani silo he hian mishing nun na le kan ril ru te hi ader thon zia atilang chiang hle mai
Mary Celeste ming hi lo sheto ngayem long ming ni in gadada siam America register ani magte umayin Atlantic tuipuya kumsang khachariat sumsari panni December ni li khan muringot ani atuya alolanga achunga tuma anlo chuang to lova longero athaveka lifeboat ero awm lo thung anlong logbook an hun mandan an record nung ber hini som liam ta ni a Mary Celeste hian November ni sari kumsang khachariat sumsari pannia azin kongchu New York City atangina tana ginwa lam apana helonga hian khaltu captain Benjamin Briggs le anupui le an fanukum ni mi baka crew pasari te an chuangani helong an mu hian uluk takin an han ena tuipuya jin thei rengani achelo achunga la thildik lawo omlo afel thapa an supply sang le ei tur tharuk dai hial te polo la om veka thil lutin reng thil tau tak le 1-3 call te thlengina oma ei tur tam tak nen longa buaina chhuana hnu ma a om mi alawa fel thapa kimlo nia lang om chhun chu an lifeboat zongani engwagin nge helong thatak hlut tak buaina nei lo hi achunga chuang te khanan kalsan ngotang le achunga chuang mi som te hi mu an dile to ngai lo ngai dan le rin dan tam tak om ma se dik theya om lo captain experience nei thattakin engwagin nge long chhuwa san kha arot ngotang le an long apil do na ni lo chuan lifeboat a chuanga lung ro san hi ati mi lo tur le longa chuang te po ati tir lo tur ani si an longa pil lowala thaveka chia om si lo vo ini thleng hian Mary Celeste tuipuya ro san top mai achunga chuang te bo fek dan chanchin hi maktia soi ala ni rengani The Crook Forest hi soitel vereng reng te ang northwestern Polena kho pakhat Nowi Zarnowo a thingtlang kho pakhatani a Scotch pine trees ti hi an om cheu maya makdeu mayin an koi tlat maya kan mu ang hian Polen hian heng thingkung te hi an hum hal thlata heng thingkung zali vel bor te hi kumsa khachakwa somthum vela phun an ni mela marlama an eu phei thlata an tawtan na chung che atanga koi tan an ni a an koi hi fit thum fit kwa vela tangin angil chhaule a heng Scotch pine trees te hi an ma ni ang che thau Scotch pine trees sin an hwal veka an hwal tu te hi chu an ngila topa ngai to vekan ni thung mitam takrin dana chon hetia to tur hian mishing ten an siam wangani engtin mo koi tur hian an ti anyang an ti a masi an ti dan tur ro hriat thiam ani chuang lo a thenin longpar then khat siam nan hetia a koi sa nan hian an control ani an ti a masi engtin nge an ti chuan ang le vo in ni thleng hian thilmak alani a helai ram hi history channela the unexplained ti season 1 episode 4 apo khan anon sorbing to a unnatural nature ti in athu puyen da nge han en wang la hetia thingkung te an han koi na chan tur om hingai to ve chin te helai mun hi mi pui te tlo thei tur siam ni in Khawvel mun sang ami te hip ani rengani Hoya Baju Forest hi Cluj County, Transylvania, Romania omania. He Ramhnuai hi alarna chu abawrak mak takte achunga thingkung pian mak tak tele mi puiten asan na sathu an soite mai baka UFO an hu tam na mun le mi bo thin na ani awang he ni a Romania's Bermuda Triangle ti hial lo ni tani herama hian hun zol zau ve tak bial thingkung le thil dang tove mi alo na tepo a oma tun hnuah phei hi chuan an tlo na sa a ghost hunter tele thilmak hrechak shim ten an tlo na sa a mitam takin thilmak sawifiah har sa tak an ton an soi na sat awang hian Khawvel ram ngo sang na sa berpol ti a soi ani a chumai baka kumsang khachakwa somruk pariat khan military technician Emil Bernia in herama hian tha ala a dispian ang nei UFO tha alak fu atang phei khachuan Khawvel puma alar nge Ramhnuai chunga thingkung te pian hi amak a akoi kwal na sa a science fiction movie mi te po a ang hialani helai ramakal te hian en nitlat nia in shat na te nein o maktak takan sia a eng maktak takan hu thin baka anxiety nei ang maya an thin thu te an soi na sa a helai ram chunga hian hun kaldan hi adik lo nge ni an hun man dan hi alo tlai thut ti te alo ma thut ti te an soina sa thina heram chunga hun kaldan hi adang ti na em ni a then chuan hliamak tak an nei ho boka
kum sang khat zakwa somruk po khan biologist election ju ship hian helai hmuna magnetic field omlai le engmak tak tak te hi zir chian atuma hetia afan vel lai hian enni tlata in shiat na neina sa a thingkung in kara thlahlim ang tak a hmu thin thu a soibok helai hoya baju forest soya piang alang tel thin chu 20th century vel khan helai Ramhnuai hian an chung ko picnic lain me cheno pangkum ngami hi bodai maya nasa takin zong ma se an hu thei tak lawa wangin lak bawe mo ru ke mo athiani rin anita a ma se helai Ramhnuai nge hian kumnga nuwa aron lang le a akor ngai vek ha in ama po a upat bel lawa kumnga liama se abaudan le aron lan le dan hi a she thei mi alawa kumnga chunga omdan a she to mi alo ni in an soya report tam a internet a he thil thleng hi zia mu tur tam hle ma se public record le police document report po mu tur omlem lawa hoya baju forest soichuan he me chebau hi soilan ani zel thongani heram mak tak hian eng thuruk nge aneyang le thuruk tam tak keng tu Khawvel hian thuruk thilmak anga a soisen ani don lo amakti in khar angai zel siani hi